Vawiin ni 31 thla tawp ni a ni em? May ni 31 ni lai ni hei kan u ten min rawn pui dawn nih hi Rama te hlo nupui kan thlo dawn vawiin chu hei Mama te U Dawngi te khut a khu a Pu Manga kal tawh a Zoa te hei chu mikhual a nih hi chuan Tihian kan ka pa hi cancer a ni a tin ka nu hi awm vel natna dam hlei thei lovin a awm a tunah hian Aizawl ah an awm mek a min lo tawngtai pui ve turin ka ngen bawk cheu a ni chuvang chuan hei ka u te leh umm kan nu pa te maw unau ten vawiin chu hlauhthlawh ah hnupui thlawh a hun tawh si a chuvang chuan buai an buai em mai tiin vawiin ni chu min rawn pui dawn a a lo awm khawp mai. Umm ruah tui kan dawng ve leh ta zauh zauh a buh te pawh hei an to fer tawh mai tha khawp mai khu lampang khu kan thlawh tur a ni khu lai hnim khu maw tikhan helai hi chu kan vei mim hmun a nia buh awm lo va. Umm a lawmawm khawp mai hei min pui tu min rawn pui dawn a kan buai ve tlat mai tunlai chu lo hnim ve tawh hle mai hmu khat tawh a heng te hi heng vaimim te hi sahbawn sen tui ka leih ho kha nia khu an lian tawh khawp mai a lo tha hle mai. Hei ngaw khup tawh mai veimin pawh ehe tha tawh lutuk tha tawh lutuk lawmawm lutuk ringawt hei hi kan veimim sahbawn sen tui ka leih ho kha a nih hi hei hnim thing bul hnim tam tawh kumin chu ruah tui tha lova hlo pawh awl deuh hlek tur a ngai ila amaherawhchu thlai buh leh thlai tan duangin ruah tui kan dawng lo erawh pawi khawp mai hei thenawm te chuan thlo zo vek tawh fai tak a ni hei a hnim chin hi keimahni ni mai. Chuan nupui thlawh lai a rawn ti lang dawn a ni he lampang hi kan lo a ni khutah lang lo ruam ah he hei buh pawh an lo to fer tawh mai buh lo awm e umm hei a bun kawng rih pawh heta hi. Ka kham a lo tla thla daih nih hi hei kan lei hi tawlh a a lei tawlh nasa buh bi mumal lo riau mai amaherawhchu hei buh an to ve thlawh fai chuan khawngaih thlak a awm ngawt a amaherawhchu loh theih si lo thlawh tho tho ngai thlawh loh pawh hian an tuar tho a umm buh to tha e. Khi lampang te khian vek a ni tikhian an thlo duai tur a ngai ang hei hnim a khat a. Nupui kan thlo tan ta Zoan a tan e rama thlai te reuh te te in hmarcha la chiak tawh a thlawh uluk a ngai khawp mai nupui chu. Kan lo tang lutuk a thlalak na chang pawh an lo hre lo va hei kan tawlh let leh tawh hmasir khut a khu hui ha a thlak lutuk ni sa bawk si bunpui te an chak lutuk a ti tak tak thei lo a thlak lutuk. Hei hnupui thlawh a ni hi hei he lampang hi an thlo duai tawh a ni hetin hu hei thlo zau tawh khawp mai hma lai kan la chawl lo a ni tin he lampang hi kan dawm chho leh phawt anga kan chawl ang. Awi ta he a ni mai hu ha a thlak lutuk camera pawh ka inphawrh hman lo ve an chak hlawm lutuk a umm. Hnupui thlawh a ni hi hnupui. Ro le phek ula chawl ang u. Thingbul sipai dik tak a ni thing hi. Thingbul lungbul an thlo fai a ni. To to pawh thlan tam khawp mai. Thlan chu surin a sur thei a ni. Heta hi hmarcha tiak hei kan inngahna a tiak tan tlat hei rawn lian zel ang a ruahtui chu tha se hei ai lian a hnahpui te pawh a awm tawh tur a nia hu hu a awi mai a awi tih piah lam a ni hei hmarcha heng te hi hmarcha a ni tiak lian tawh khawp mai hei an tam an tam te pawh. An lo awm ve nial tawh e. Hetah hian ṭam ṭiak nasa mai hmarcha te hei hmarcha hmun hmarcha ṭiak a nih hi kak phak mai lawmawm hle mai. Zo a hnung zang chu a sei vele chawhma kal ramah pawh a hai sei ho mai an mai an bei tur an hik a nih hi tihian chhunah an rawn mukbang ang tiraw zo a. Duai puarin an ei leh dawn anih hi chawlh laiin chawhma hma lai chawlh an nei mek a sawm pakhat leh chanve bawr vel nia chuan mai an kan bei anga kinah chaw an ei dawn hei thenawm te thlamah kan chawl ni sa lutuk over tum turut a ni he lampang hi kan thlawh tur a ni e. Hmalai chawlh an zo a an tan leh a helai hi an tam lian pui a lo awm ruatui tha se chu teng deuh vek tur kha a nia an tam tam deuh tawh tur a nia sawi leh sawi hnu ruatui kan nei tha lo va hei kan thlo zau tawh khawp mai chuan min puitu te an ni an lo awm khawp mai. Huuu a va nuam em em lo ve hei dawnfawh sen dawnfawh te pawh a lo heta hi lian ve tawh e hei dawnfawh pawh a lo sen tawh a ni hi zam dur dur mai tihsawn vak lovin tiche vak lovin mama hetin hei tikhan ti chho la teng rawn phei dawn ni aw helai ah khan tikhan rawn phei tawp rawh tikhan. Saw lam kan hma leng a a tawlh hi thiam ve riau a ngai sawt tur chuan hlo thlawh sawt tur chuan hma sir thiam ve deuh a ngai umm pui hep hmel hle mai an bei thur te an be hlawi bei bawk hmarcha hmui sangha te a awm a dal te. A tui lo thei lo. In tura pui a tam khawp mai a tui neuh neuh a tam. Puar tak khan ei tur. Khua dur bawk a chawi tui tawh ang. Hei ian a bekang ro te kha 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 dan tam a nia. Hmarcha kha dah sawn rawh dawng hi. Nia dah sawn daih lai duh leh. Zawk zawk ve mai rawih duh na lai kha. Chhungte unau te hi ngaihtuah ve thin tang tang te hi ro mawi. Thur te an tui thak te. Am rei ber chu tiang hian ngaihtuah a sum thlengin ngaihtuah lo sela chu hi ka awm ve thei tawh tur a ni. Ei na rawh e buh liam kawn lam thla lang. Dal lutuk Ka ei thei vek. Zo a chaw kha fai ret tur aw ka puar e a a awi awm lo tuk dal kha duh lem zo a tam ani aw dal kha kha zo a Chaw kha a nu dawng te kha A tam hei te hi lama hi awm alawm. Hai pawi chaw la ei mang lo. Thil chi hrang hrang a tam lutuk a. Pu chuai. Hei chaw leh chaw hi ten awm Mai an bei thil chu tui em bawk a ni. Hrisel bawk si vitamin A to Z a awm a number one atanga ten thleng a awm bawk a. Chaw an ei puar peng pawng anga kan bung leh dawn a ni marawh chu hei khua dur a a nuam boruak chu nuam tan a eee ruah te hi rawn sur ve mai thei bawk a khulai hnim chin khu kan thlawh tur a nia khulai te mai khun tawh. Chawfak hnuah an thlo leh ta hrui chun an an tia hei hrui chun buaithlak khawp mai he enge rawn tih dawn hei van a tak e aw hei hei hian mi rawn pui dawn nih chu kan nu thar nghakin kan ri in a hnathawh tur a zo tawh a mi rawn pui dawn ringawt a nih hi a lutuk ringawt mai e khai dam lohna thil pawh a ni lo min rawn pui ve mai mai a nih hi nang erawh zawng kan phu lo lutuk a lawmawm hei rawn pui leh hlauh mai bawk sia hmu thar nghak hi lawm khawp mai. Kan thlawh zau dan chu rap thlak tak a ni pui het het tak a ni chuan hei khutah a mawng atang khawn hei hetah sawtah vau thleng zelin lai tlang dung zelah tikhan hei. Thlo duai tawh a ni he lampang pawh thlo vek tawh thlo vek tawh thlo vek tawh a ni tawp mai hei helai hi hma bak tlem a lo awm a hei kan thlo zau lutuk khul a khu hma sir ti kan thlo chho leh dawn a ni hui ha a hahdam thlak thlamuan thlak thin khawp mai a lawmawm bawk si. Kan zo ta he pui mep mep e kan thlawh zoh dan chu rap thlak umm mual zava tih te mual zava te kan ni ringawt. Hu hu tah mawng atangin a lu ah kan awm leh tawh e pui tak a ni a ngaihna awm lo a rapthlak lutuk a lawmawm bawk si hnuk te pawh tih ulh theih lawm le a lawmawm lutuk hi hekhei a ropui lutuk ropui heiha hahthlak tehlul nen ni sat tehlul nen hian min khawngaihin min rawn pui a hei. A lawmawm khawp mai lawmawm tak a ni hei he ka ro leh haw hun tawh a lawmawm lutuk hei ruah sur he eng emaw thil tih theih kan neih ve hunah in la hre ve dawn nia VC te kan nih hunah ka la hria ang che u umm. A chak khawp mai zawng lai na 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 chu umm zau tak a ni zau tak pui tak a ni umm umm hekhei lawmawm lutuk lawmawm lutuk lo thlawh thiam tha a fe a nia. Lai bawlhhlawh i hmun ve a nih hi an nu thar nghak hian rawn ri vur thlap thlap mai thla hi ri vur an ngai hekhei bian bian mai a an tlangval var zin te an chak khawp mai. Umm nupui neihna chang hre lo se lah umm le lo awm e kha zawng kha vawi nia nupui min thlawhpui tute nena video kan neih theih chu ni e.